Hello, mesa.skincare channel la kalau lom veka chu kamin chu mesa chak chua ka nia ole tun chu ma hian thu lom om si lo ka ron soi do na uluk deuin lo ngai thlau la a top thlin mi lo en sak do nia ole tun chu ma hian in a thu lom om lam pangin kan chan ma sanga thil tha kha a lom om lam pangin ti ma sa de o zeli la tuna hian in ELINORR chuan in ELINORR khamo kan share chin kha products cha EMEM mai buy to get two free an kalpui me ka tuna hian in products pathum an website ala oma chu sunscreen le hemi pigmentation serum le tremella serum hydrating serum khania pathum chu buy to get two free offer an kalpui me ka products pali in thlanga nga chuan pali in khan ve khan karta khan automatic in pani kha lo free hal don ni buy to get two free khan in chu caution pa kha apply ngai lo automatic in alo in apply don products pali in khan shim kha chuan eng po thlangula pani man kha lo in kat don ni chuan cha mai the kha ni ta chuan in chu stock kan nei chung ani don ani hi hemi pani chaw ni lo pakhat pol om tela tero tremella serum khami an product pathum kha stock kan nei chung chu khami offer kha hemi buy to get two free offer hian kalpui dona thu lo mom lam chuanin tuna thu lo mom vak lo lam kan soyenga hemi an ron tina chan chu online an online an website hi anti top lai log ri dona kan top len don lo ron come back hun chu kan nei ang an tia ma se kha khan la soi thei big lo tun din huna chuan product hi stock hi kan shal zo vele azo huna online operation hemi online shopping hi chu kan ti top ri done an tia chu product chave pa ngai tak atanga han sia chu awioma du deu te pokha in tam to chu wang chuanin tun hi chan sani begin sunscreen lo restock nan te chuan kan serum du te pokha lo restock nan te cha ke po begin hydrating serum kha ka du mai lightweight hydrating chabok si kha ke pon ka stock nualani chuanin sunscreen gel hepo hi chha ka ti me to nan sunscreen ka in apply to voi chu chhun lama ka shoot man ve hlawa holiday te lo ni boka chuanin zinglama skincare ka ti to chuan tuan han ka ri apply do na sunscreen hi mo sunscreen man nuam mai kha in reply do ni skincare dang chu ka ti to pigmentation te poi ka mang to texture chu ka ron te lang thonga ina ompo hian in voi khatal chu chhuna hian reapply chani tin voi khatal te khang trai lu tuk lo ni thei se jing lama chu malama skincare kan lo ti ni chuan alo bera dar ni chodar som pani entenan jing chuak chi kan lo ni chuan dar ko dar so vela te kan lo chuak tlang pui tro tin jing kara lo ti tan po chu wang chuanin chhun dar so pani amo dar khatin ko ra ta chon reapply tha ka te chon tlai lama hian ina om tan chuan dar khat chowe po kha pui lo nga ina om lo pon chuak chi kan ni chuan dar thum le achan ve mo dar thum vel bora reapply non le thei chuan kha ka du thina ke po office ate ka ti mai thin ta ti chuanin in om tan chuanin kan tlai lama pon phode kan seng dai to kha chu apoi mo to lo ni tlak nu ati ro ma se chhun ni chat wang lai ni tlang sang lai tak khanin reapply kha thani pona wa chho lo mai la UV rays kha aron strong ve zel ati ro khatiang ni tlang san lai khanin chu wang chuan reapply sam tur nia mana nuam to pagloi finish tlema pe ma se hei mai timom zu yang khani chuang lawa mana nuam mai ti chuan hi an pigmentation ti chuan hi an pigmentation serum khania texture man nuam hei po hi ti vel khania hei man nuam to kan ta ti chuanin an hydrating serum po ka man nuam over ati ro ka video ma salama khanin ka review na te khan lo en to chuan
in munga watery texture kan tiang chi kha anita tro man nuam tuk put nuam box lightweight box hydrating tho box kha nia chu in lo hriat ve nge kha ka dua miron shil chop chil to patu kina chu malama miron shila chuanin video milo siam sak thei sham chuan an ron tia chu tiang ani si chuan nge hei offer oma ro top mai tur ten lo ni chove bok na kha a ben hi chu top turang choi in soi chuang lawa ma se an chol lei lok don an nge an stock te zo huna khan ti top re don ni chu mo an chol lei lok re don ni chu chuwang chu te wang chuanin kalom man mo pui ve box hi chu wa audience te kha mo in chan lo te kha ka hlawa adu deuh te khain to se chuwang chuan a chuna te potila video hi kan siam ro proper chuanin ron post voini la ron post kha ka do sia video kan ron man mo takin chop chil ten ka ron siam enge video rei ta khan siam po tum lo skincare ron ti du po ka tum lo tuna sunscreen ka in reapply ang te kha atok mai ta ke hi dar som vela ri ka sunscreen ka in apply chuan tuna dar hi ave to kem chon ka ti tai do ma se ina when chu holiday ka ti to kha ina ka oma wangin I ponte ka chhuak lem lo boka poil tuk lo ka tia chuanin du thu sama chuanin pon chhuak mi tan chuan dar khat chhovela khanin lo tiula chuan dar thun vel bora te lo dile tawla sunscreen reapply kha poi mo thin sia tiro kha a begin mai duk tan pe chuan sunscreen reapply hi indam loi ka ti fo thin kha ani tak ania ke post spots te nge model lek ka nei chang chuan sunspot chang te po ka nei chang chuan reapply hi ka war le zola ni khata voi thum voi li te ka in reapply china danglam na tia serum kan lo mang chu ai ma chuan sunscreen kin reapply na sathian duka chuan effective zualem ti chang ka nei thin ke ma po hian in mo chu tiang khop chuan sunscreen kha poi mo lo ngai poi mo sam ru reapply kha indam doi ka ti fo thin kha ani tak ania ole iti khanin kan shetoin ka renga sale chungchang ELINORR buy 2 get 2 free omega in lo chang lo pal lo ngai lo man mo ula ma se lo muang lo man mo chu ka ngai lo nga ma se in lo muang sol pala ke chan chu product in do de kha lo out of stock pal thaya ti ro chan chu an last sale ani to hi chu stock kom thleng khan sale miao don awang khanin man mo ngai si man mo khuchu ngai si lo ma se muan sol lo si khani ve lo in lo le vat don ya du ho kha chuanin chu an hoi khanin chana link ka lo danga products pali top kha cart in lo etanga add to cart in ti zel ngai du kha chuan pali ni huna khan pani kha lo free nga pani manin pe nga chu tiang su lo ni don ta ni le tu chu ma chuan ka du to photanga chiang view in ka share ti ro buy to get to free code apply ngai lo bok ain apply sa ole ka channel te mi lo subscribe ka video te mi lo like ka mi lo share sak zel tu in ka som chewa video le pe ka kain hule cheu don ni